dam pui nga huai bung somni le paruk na ziak tu arama khol hring aramte a chutia raw ne zawan an chanchin a soilai chuan sarliana chuan ani mi engzatin nge nunna chan seu tina han zot le a raw ne zawa chuan ka hrechi alova ma se laldang bel tura khwa kan chu san lai khan in thendarin chung ko somni lai chu kan ta ome tin khatia khomi pui thi ta chiam mai chu a thei anga in sa seng tur chuan kanin pu cha le ta a chuti lai chuan kan ran te chu zan khat thil thowa chuan an thile than ta kan mang ang hle maya tuna hian khola chu san belo hi in somni vel tho an omin ka ringa tin tuna thina lo thleng reng hi zanlama zel a thleng thina ni a han ti chuan zamvela chuan thilom dan chu a hriat thei re roi mai ka ti in kholam pana chu patangai ni chu thil thlendan hian kangai ati thalo riau mai a han ti chuan satlena po chuan ral ne zawate khwa thil thleng chu uluk taka ngai to in a han tho hala real chi ani to hau lawang ti pa chuan ral ne zawat ne na chuan khwa la chu san belo zinga chuan molkil lam eng sa chiang e ti in a han zot le a ral ne zawat chuan a chuak masalam kan ni a kawashamai lo ve alo ti thuaya satina box chuan thil dik lo fi anga ya tlat mai naktu ka chuak zui ngalila a tha ange thianpa mi panga kal taila tok mai angem ti in zamvela chu han rona zamvela chuan thamaye haung nu na le ming thangan khwa hi lo veng sila ral lian le thangpuya hroila ngurdola hroi bokila atok viau mai thaini alo ti thuaya satlina chuan chuti chu jing taka thimtin bor vela chuk mai thei turin in bot chai kan ngai ve mole a han ti chuan thangpui chon ngurdola chu an chin tur silin a hole thuaya jing taka thovin zampui kholam pan chuan an chuak zui ta a zampui khwa an thlen ma deuh chuan satlina chuan anar chu a han phi deuh data melma ma chon tur kan nei mel riau mai nangni chu lo in thiar film ta ula kan ma chon tur hi sakai sakle ani lo tlat mai a han ti zui sapa zamvela chuan nilove kan ma chon tlang ang chu le ini na kha za pui lo la mangtang kai hle zo kang che a han ti zui sata raliana po chuan kapate keini bula chuan in thup ingai hleinem imang khat tu tuka imang thiam lo lek to zokin ka hria alo ti ve thoya chuti lai chuan zamvela chuan atukhum bot sunga wangle khosik turang maya a uma wang chuan kanung lama hian melma chuan ome in ring raule a han ti sapa ngur dola chuan a pe man thiam tiang han tole zum tlarang mai chu in ring tak chuan a hum nget sau sawa chuti lai vek chuan thangpui le ralena po chuan in ring tak chung chuan an fe chu hum nget sawin indi phak lo tok vela chuan anin sem dang hal sang mai satlina chuan chaklam hnai hreta khian tranmun ka han remange thi a or chuan huai kei ani ti hria in khoi fu tir tur ani hau lo amita en reng suang cheu ti pa chuan atol son ta thuaya zamvela chuan atukum vot sung thin chu ngai to lo mel faran chuan a pen ngai chuan a pen thau zela zamvela zon zela kalin aralina te unaw ho po chu anin ring to hle mai pen somni vel zamvelan a pen man to a pen le tuma a ke khai kan lai tak chuan thithavuk ang mai chuan a hnunglam chu a thade huwa chuti ro chuan chhaklama tang chuan a thole huwin satlina jepui pakhat arang de roi mai lian set mai chu dok chuak venghal sokin zamvela po chu dinglama zuang sokin ain herhal sok boka ngur dola fein chu sapui lian set le thior nuang mai nak nem a chun fu lai chuan satlina chuan angong chunglama alo se chathunga zamvela in her chu tlema penjam hal kokin chu sapui dulne ma chuan a thei to pana chuan a fe chu a thil zwing hal hroi boka a liamen chuan a chet phung chu zoi rai to om tak ani lai chuan liam tur lo ang mai chuan ala zong zak thei tlat mai ralina chuan chu sapui zong le tur in her le che chu
api mantran em riam zum wat mai chu sapui ngonga chuan a han chun plum thoi maya chuta zechong chu sapui rap thlak se chu mishing rak tak chuan arak nokin aphun mol mai arum le dur thina a khek le roi boka thangpui ning no tuk chuan a chhip zola tak mai chuan a chuk sun ta zot maya chuta mi zong chu sapui chu aral roi na tham ral ta ani anan hoi kol roya thom tak lawa chuan zampui kho chu an pan ta thuaya zampui khodaya chuan handing wangin kho a lutamai lo chuan mi in an mu mai lo nan dai ngai mai tang chuan kho chu an en thlata ani kho thlir na rem chang zongin kholan chian theina lai deuh tur tlangbo ka chuan omhun khwarin ruale thlilaka in ven dan buk an sate te a kho chu an han thlira kho chu ara in mishing an tlem hle a zanlama chuan kho chunga lutin chu kho chu eng thil nge an ton cheti hriat tum chuan thim tham zinga chuan an thuta far maya mishing chen na om chun ang chu me eng alo chuak sat loma thom chu ara in mishing veiwak an om hau lo mai chu tiang hlir mai chuan mason na em om chuang lo chuan zan ni chu an mangliam ta der maya zan thumna a chuan angai te bokin khuwa chu an en thale ta a leng len hun om vela chuan sat lina le ralina chuan in hnoi thim lai zel chuwa lalin lam an pan lai chuan in pakhat phena me se pakhat le mi pa pakhat phun sep chu mu in an thu soi chu hriat chian ngai tum chuan an pan nai ta hriau mai me sia chuan zanen hian athim phan ngai turani laldang ten kan kho chanchin an hriat vai chuan kan cha thei to hau lawang i hriamo ti pa chuan kalson thuain lalin lam chu an pan ta soka lalin lama chuan lalnu le fanu chu ngoi renga thuin an chunga thil thleng tur chuan ngak top to mai ni an mela chuan chumi jana thil thleng le tur chuan atilungai lok hle ti chu hairol ani lo tu chunga nge a thlen le ang hriat lok ne bi khek lo le chuti lai chuan in hnuai lama chuan phun sur rian theta lalnu le afanu chuan lau thong takin in kwa real chung chuan thom chu an ngai thlakar maya phun ni sur chu engtong nge niang chutiang tong chu an hriat ngai om an hrelopa chuti lai chuan sat dina chuan lalin chu hnai hretin thom nei hau lo chuan lalin kai tren thim lai a chuan thun phun remzui ngal thuain atu fel man ortia chuan phun ri sar chu hrein chu phun ri chuan chuat ong de pa chuan a han ngai thla a in hnuai ani ti a hriat chuan rang set chuan thom nei hau lo chuan a suak ta thama char kong khar zona chuan a han ding wanga in hnuai chu han bi kwal thuaka se huang phena mi pahnih thuni om tak chu a hmu thei ta zoite a pan hnai thuain mishing ni in a hretatlat mai klema atol nai re nu chuan mi pahnih phun sar chu cheshutin an ding ta hloi maya pakhat chuan engemaw hi a han cham pol ta a chu vele satina chuan helai hmuna hian engei lo cham pol chiama i cham pol kha eng poni se lalin chunga hian lutula ka bedu cheuni ka thu zom ula zom lawa lulul in so vai chuan ka that ngalang cheu a han tibung fut maya chumi te pahnih chu ngoi reng le lai zet chuan an ding ngoi renga satlina chuan in chunga lut ro ka ti cheuni lom ni tuna rang takin lut nga ro ti pa chuan pakhat chu man betin a han nek zui chok maya pakhat jok chu tlan chet tumin an hera chu vele satlina chuan apuan vena chuan man betin alama chuan han phingal tora lalin ban chu tawri ngal bur boka ti chuan lalin chunga chuan an hnuk lut zui ta zampui lal nu chuan in hnuai thom a hriat chuan mak ati in tu tak ni ang mole ati ril ruk mek lai chuan kong khar chu in hong thuain palian zet zot le mel thang reng tak le pasal tha ti hriat tak mai chuan mi pahnih ngonga ko bedrat chung chuan in chunga chuan a thelut ngal rok maya satlina chuan kapi heng mi pahnih te hi hriat mi ani emo chu tina han zota lalnu chuan chung mi pahnih te chu han en wanga ma se alu chu a thing nara satlina chuan lalnu mel le chajiate amit meng te chu han en wanga thil dik lo le in thup omin a hretatlat mai kapi iselo tak zet mo hriat mi
anang riavin ka thlatlat mai a han ti chuan lalnu chu meng phok hle mai satlina chuan chung mi pahnih te chu han en le in nang sadot lem chang doi thiam hoi mi tenena tangdun kha tu thu in nge helai muni in thlen the a han ti le chung mi pahnih te chu in melin lalnu chu a han mel le zak zak thina chuti lai tak chuan zamvela te ho po chu lalin chunga chuan ron lut ve in zamvela chuan kapi ithil ti hi ka riat so theilo iring an yang mo ipasal in lalpo kha itha ani kha huai thil ti a pu thluka mi puibum itumani kha ithil ti hrechuak to piang nuna lak sak thinin I khomi pui tam tak chuan he khuwa hi thina an ngai an chu sana an wak waya an ngai dam sen lo ipoi I khoi awang hian ka ngai dam theilo che ni lal nu mel tha chuan apasal khamlovin triau chak poi lal laka uire in apasal chuan a hrechuak ta ti chuan anu pui chuan amwal phok thup na na pasal chu a that ta ni lom ni a hanti meu chuan lalfanu chuan mit tui hruzak chungle zak thin rim tak chung chuan kanu apamak ve nang hian mo kapa thata kanu han soite ngai zong nein kapa I phat sanamo ti chuan fasha min siamin kapa nu na hel po ladu khopin mang wona chu I hmangayamo kanu iwa han tenom te lu ve tuna hi chuan uire fanu kanita ni hi ima ko so ingai tua kama ko ingai to fe mi lo mi tunge nupui tana min nei du to ang kanu ana ko wan ti em atite klok maya satlina chuan kapi nuten chuan afanu thinlung a chuntlanga ake somtani hi a hanti chara lalfanu chuan pute u heng mi bonlo pathum te hi the chuakula an lu la rau an mel tenom takle mit meng ver ther takhi kamu pe to ngang love anti meu chuan lalnu chuan kanun dan hi kadu than ani bik lo sin uirete thil sual reng hi ka thinlung hian anol ve thaw sin ma se kanol nu nge po hi kama arunin lan meu chuan dan rual lovin kadai pel tamai ni engtin po omila kadam chung nun hi nuam sain kaman mel to chuang love a hanti chuan lalfanu than pare chuan pute u an thiam thu soi hi kangai thape love the chok thoi te u ati thot maya satlina po chuan anaw te pathum chu hanmit mei sawa aralina te pathum po chu che chok watin chung mi pathum tenom takte chu lalina tanga the chokin lalfanu chuan ring taka avin zanin hian lalnu ten ka thina torin thang ikama nangma zok ithi pha don ta ani hi trap chungle thinrim okur dar chung chuan a han tevin thata chuta alu khala ula khuwa tanga hlataka paibawang cheu ti pa chuan in chunga chuan alu san tamak mai aralina ten anti tur anti zo chuan lalpanu thinlung totle ril runa tak mai chu thut chilin satlina chuan lalpanu inga nge ilunga em ni tu man nang hi an mo chiat lawang che he khuwa hian omzui zel itum nge laldang emo laichin dang te emo panitum zok le a hantia lalpanu chuan ka thiam lo laichin dang te chu kan nei lo nge tu ma hriat kan nei lo ani he khuwa hian in somni chau kanom to a kan khosak dan tur in rel ngai na po ka he to lo chuni hi mei cherau rel na hi zong za apur me usilawa nangni khoi kho nge in ni le engtin nge kan kho boina hi in hriat ti in zona chu azot mola zamvela chuan he khuwa mi ral ne za wakai se anga ka thian pa u ani a ral ka pa u hantia lalpanu chu han ngoi wang panga zamvela chu en wang pangin ka hria cheu no pangmai kani lai khan mi pathum in ni thin ral ka pai ti chu athi to ti na mi hanti chuan sa den chuan ni e triau chak poi hovin kan khuwa dam pui chu min run thut maya ti chuan kan khuwa chu khoram aloni pha ta ani hei hi ral ka pa pamal le chun ani hi hanti chuan lalpanu chuan han wang panga ipai wa han chung em ve in local chu ka wa han lom te lul em lom thu soidan po ka thiam lo in bula chuan ka local ve mai zok nge hanti chuan zamvela chuan kan chen na chuan mihring kan tamlem lo na a kan hlim thei khop mai tin kan khuwa himna ron zong lut hi an om ve de reng boka
engkim nu pui pasal ti lo chu kanin trom pe kanin mai a han ti chuan lalfanu chuan zanin chu heta riak pekila naktu ka kan suak don nia taka ni zan ma sakhan huai ke kan khua lo lutin kan ran aron se nul maya in beng lo chi ve de ula ka du hle mai a han ti chuan satlina chuan kan that to lom alo ti thuaya lalfanu than pari chuan chung mi panga te chu huai sen le phing hi ati em maya an zinga chen chu ha dam thlakin a thlamon thlak le ton hian a sang nge ani atuk jingma taka chuan thovin lalfanu chuan antuk thruan tur le konglaka anin no porna vel tur chu a han siam zung sunga aken tur velte siam zo chuan tuk thruan chu an ei hota a tuk thruan an ei kham chuan muang chang lu tuk silo lalfanu zangai tak chuan an kal sau maya boina le harsana tok lovin nithum setan kal nu chuan dampui khua chu an thleng ve theita ram mai dampui khua an han thlena tang chuan thlatam ara le to a thlasik an lo mang zowa lo hal alo hun mek chuan mitin mai chuan boy an tlan le ta lo an hala mangte an khozo meu chuan thlai chi te thlakin an ha ve thei hle a hemi kompo hian pem thar tur kep le in thlom ha po an du am hle a kumma sa ai chuan a zaw le hle to ma se chung kobila tho tur nilem lo wangin lungai chuang der lo thlai chi te an thlak zoa an online tak chuan an ram ngo te le an ram wal chin reng chu hung chwa pek an rel ta a khobir tak mani se run tok be thing reng ani wangin pim khur thula dai te thewa dai kong khar siam na te thoka chunjom selin ral rel an ti thluta a ti chuan ka ni zet mai ramchin hunga an boi hle lai chuan ni khat chu an zinga mi chu dai thewa kal chu a ho ve ta tat lo mai haung hu na chuan ngoi te u thang dena khan chaklama tang dai ron theu tu te hian khoi chin nge an ton thlen to ka elwa chian chin te renga ti kha mole ma se alo let le om reng ka selo eng tin nge mon kan ti don le tuna hian zong halila khoi emalaya liam tuarin alo toreng mai thei sin alo ti thoya satlina chuan ole mei cherte ka han po chaula akallam ima phot mai tiang u kho aro viau maya kang mai la ka kan phim putlang theu aniang chu a han ti dap nu chuan anin siam te sanga dampui khoram kho chaklama chuan bultanin thanglena chu an zong tanta a haung nu na chuan chaklam hi chu apan ngei maya phim khur tak le uluk taka zon angai ni a han ti chuan satlina chuan bok ti ti a le si deuh tho chuan a beng chu a han do a thom chu a re fang mai si satlina chuan ngai that lo na engemaw tak hi anei thlat maya phim khur tak chuan chik tak le uluk tak chuan a hnung lam le sir khwal te chu han thlek dak a ma se eng ma amulo chuti lai chuan ralina chuan chunglam chu uluk tak chuan han thir chowa leilam a hoi thlak don chuan engemaw hnuwa in hriata chu anei thuta dak chhole thoina han khir fanga mu anei chuang lo chung chuan chulai thinga chuan an om hian a hretlat mai rang se chuan chu thingkunga chuan lonin a ban chho zung sunga chutia ralina thing alon le man mo taka ban chho zoi an mu chuan ngai that lo na bok chuan ron manin ralina umdalama chuan tlan phei thuain taite phim khur le ro ti in a ko zui tuara ralian lo na thing bul a thlen don lai chuan ralina chu ek thotin aron hlom thanghal nok mai zamvela chuan thil dik lo chu a omani ti pa chuan raliana nang ol chu han chu ma raliana chuan kapate takhian rul lian de mai oma alian lutuk tlat ti pa chuan aliam chu han en chianga kharul me morin achunna le avaina in pin rok chu mu in mai chuan kathat tho thawang chati pa chuan thokan tumin ahanin beng kang dona zamvela chuan tuna chuan nilove taite rem rot na fel takan dona ngai ni ahan ti sapa satlina chuan kan phim kurangai hle dorani rol pui satle anilo huai ani khi min tham dan atang khian ka re thei tlatani alo ti thoya ti chuan rol pui hnung lam nia an hriat na lama chuan kalin ne so fein thinga chuan an pakai ta zung sung mai